Karaslan in lamah ve thung chuan Melda in an nupa khuma mutkawr sen nalh tak lo let reng a hmuh chuan a pasal pek emaw tiin hlim tih hriat tak hian a khi vur vur. Mahse mutkawr bula lehkha hnutchhiah han chhiar takah chuan a nui hmel a tawp chiang hle. Chu mutkawr chu a pasal Serhana pek ni lovin a pasal nu Pi Hazandei pek zawk a lo ni. Mutkawr chu kengin thinrim tak hian inhnuai lamah a chhuk thla. A pasal nu Pi Hazandei hmaah chuan a thil pek chu lek kangin hei hi enge a awmzia? Zak taka min siam kher hi i tum em ni? Chu mai bakah kan rem tihna tel lova kan nupa room a lut tur hian tu nge maw i nih le? tiin a chhuah chhal ta hmiah hmiah mai a. Chutah Pi Hazandei chu a thutna atanga lo ding chhuakin tham loh hmel tak hian a monu hnenah chuan, Enteh, duh tak, ka chhungkaw kaihhnawih thilah hian inrawlh theihna dan ka nei ve tlat. Chu mai bakah i pasal hi i bulah hian a hlim mawlh lo. Kum engzah nge in inneih ve tawh? Hei, tun thleng pawhin fa in la neih loh hi. Buaina dangte hi i nei a ni lo maw? tiin a lo chhang let. Meldai chuan mittui parol teuh chung hian a pasal nu hnenah chuan, Buaina dang ka nei lo, nangmah hi kan buaina ber chu i ni, tiin thinrim lutuk tak mai hian an room lam pan chuan a chho ta hmak a. Meldai kal hnu rei lo te ah chuan Miri pawh chu a pi Hazandei bulah chuan lo kalin an nula thar Daphne chungchang lo sawiin ni rei vak lo chhung chu kan hnenah a thawk ve tawh a, mahse a documents leh ID keng tura ka tih pawn a rawn keng duh tlat lo tiin a pi hnenah chuan Daphne chu a hek ta hmiah hmiah. Miri bawk chuan chumi piah lamah chuan he nula hi Pu Emir Hana hian a ngaihven deuh mah maiin ka hria tiin a pi bulah chuan a hek chhunzawm leh a. Mahse, Pi Hazandei erawh chuan, Kan awmpui nula te chungchanga buai lovin hna ka pek che kha i ti tawh zawk em? I buai lohna turah hian i lo buai a, kal la, ti tura ka tih chiang khan Devuta chu be rawh, a lo ti daih. Mira khawngaihthlak i tak hi chu a pi chhan danah chuan lungawi lo hle mahse, Awle, tiin a pi chu kalsan ve mai bawk a. Asrei nu Pi Mushkani chu a tunu leilai tlawh tum hian Karaslan in lamah chuan a kal a. Mahse, security an awm avang chuan lut tlang ngam leh ta lovin gate pawn lamah chuan a ding ta reng a. Chutia a din reng lai chuan Devni hna kal tur nen chuan inhmuhin Devni in Asrei nu tih a hriat chuan lo kal rawh tiin a luhpui ve mai a. Mahse, security te chuan Pi Mushkani chu inchhung lama luh tlang phal lovin an dang ta tlat a. Pi Mushkani tih ngaihna hre lo chuan Pi Hazandei chu ring tak hian a ko a. Pi Hazandei pawh lo kal ve nghalin lungawi loh hmel tak hian, I in a nih loh hi. Khatei duh tawka i lo auna hmun tur a ni lo, tiin Asraina chu hetah i ngei rawn tih dawn, a lo ti hu. Pi Musgani chuan, Ka fanu Asrai hi khawiah nge awm? In hmuh thuai beiseiin vawiin thleng ka nghak. Ka fanu chungah hian eng nge maw in lo tih le? tiin thinrim tak hian a lo zawt ve a. Chutah Pi Hazandei chuan, Engtin nge i fanu awmna chu kan hriat bik ang a? A fanu pawh ngaihtuah lovin a tlan bo a nia, tiin mei nei zet hian a lo chhang a. Pi Musgani erawh chuan, Asrai hian a fanu Leilai hi kalsanin a tlan bo hauh lovang, tiin a lo tang ve tlat thung bawk a. Chutiang a rei tak an inhnial hnu chuan Pi Hazandei chuan Pi Muskani hmusit hmel tak hian i fanu Asrei ngaihtuah vanga lo kal ni lovin an lo inthen palh a nih chuan sum intlak chham mai i hlauh vang a ni zawk lo maw? Mahse, lungngai suh, kan inpek che kha chu kan chhuhsak lovang che, a lo tih khum a. Pi Musgani pawh chu tawngkam avang chuan a sa ve phat. Pi Hazandei chhana tum lai tak chuan a tunu Leilai chuan a pi Musgani chu rawn hmuhin phur taka rawn tlan phei chung hian, A pi, a nu lo kal ve em? tiin a lo zawt mawlh mawlh a. Mahse, Pi Hazandei chuan hmuh tir phal lovin Miri hnenah chuan Leilai chu a room a pawm chho turin a ti ta daih a. Pi Hazandei bawk chuan Pi Musgani hnenah chuan, I lem chuan a zawh tawh chuan helai hmun atang hian kal tawh rawh. I fanu chungchang hriat engmah kan nei bik lo, tiin security chuan Pi Musgani chu a hruai chhuak lui a. Devni pawh chuan thil thleng chu hmu vekin Leilai leh Asrai nu Pi Musgani te chu a khawngaih tak zet a. Barisa chuan Selima chu phone a biain Selima hnenah chuan, I u hian saw in saw chhuahsan a tum mai mai lo ania, a thawh chhunzawm zel theih nan ID lem hial siam a tum tawh, tiin a hrilh a. Selima chuan, Zan hmasa lama an sawi sakna hliam buaipui pah hian ka u chu keima'n ID lem chu ka lo ngaihtuah sak dawn nia, tiin a hrilh. Barisa erawh chuan, Ka duh theihna hian a tlin tawh lo. Vawiin chauh ka ngaichang ang a, amah a thudik a hre chhuak thei lo nih chuan keimah hian thudik hi ka hrilh ngei ngei tawh dawn tiin Daphne chungchang chu a hrilh leh a. Selima chuan, Eng pawh ni se, ni rei lo te tan kan in ka chhuahsan thei dawn lo va, kan in awmna chiang zawkin ka rawn thawn cheng a, lo kal la, hmaichhanah kan sawi dawn nia, a ti a. Barisa chu hrilhin an inbiakna chu an ti tawp ta a. Leilai chuan a ni Nehiri chhuak tur chu hruai ve tur hian a lo dil a, mahse Nehiri chuan a vanu duat em em hnenah chuan naupang kalna chi ni lova tiin thiam tak hian a lo hrilh a. Devni chuan an tawng lo hre pha rengin an awmna lam chu va pan hnaiin Remi tih chuan Leila hi movie enpui turin ka va chhuahpui ve lawk mai dawn em ni tiin Nehiri chu a lo dil ve leh a. Nehiri chuan hnial hreh tak hian Ka ui dil tawh em? tiin a lo zawt hmasa a. Mahse, Daphne chuan, Ka pe tlang thei lo va, Pi Hazantei la chhuak daih tawh bawk sia, a lo tih takah chuan Nehiri chuan rilru nuam chiah lo mahse, a vahnu berin a kal chak ve hle tih a hriat chuan, Aw le, mahse driver inhruai tel tur a ni, tiin Daphne chu hrilh a, an kal chu phalsak ta a. Inchung lamah chuan Meldai chuan a pasal Serhana inbual lai chu lo bih thlain a pasal it thei tur ang ber hian a lo insiam tha ve sawk sawk. Tichuan, a pasal inbual zo lo chhuak chu sei thei ang ber hian lo thlem kual vel a. Mahse, Serhana chuan, Chhuahna tur pawimawh tak ka nei, tiin a nupui beiseina chu engah mah ngai lo hian a lo hnawl sak hmak. Chutah, Meldai chuan lung nih loh hmel tak hian, I nupui ka ni a, tinge min khawih duh ngai miah lo a? tiin a thawmhnaw dahna atang chuan Pi Hazantei kawr pek chu la chhuak. A pasal vawm nana hmangin, Hei hi en rawh, i nu min pek a nih hi. I nu ngei pawn fa kan nei thei lo vang hian min hmusit takin min tawngkhum asin. Nangmah ngei hian a chhana chu i lo pe dawn nia tiin lungawi lo tak hian a pasal chu kalsan a. Daphne leh Leilai pawhin an movie enna tur theatre chu an lo thleng tawh a. Mahse, Daphne chuan Leilai chu movie en lovin i pi hmu turin an ina kal i duh zawk em tiin a zawt a. Leilai chuan phur tak hian a lo bu nghauh nghauh a. Tichuan, anmahni vengtu hrilh ta lo chuan a ruk hian an chhuak ta daih a. Zing lamah Pi Musgani chuan a taxi chu biahin Leilai pi te in lam pan chuan an kal ta nghal a. An thlen hnu chuan Daphne chuan driver hnenah chuan tukin zinga nu pakhat i lamna hmun ngei kha a ni maw? tiin a zawt a. Mahse Leilai chuan a pi te in ngei a nih hi tiin Daphne chu lo hrilh ve a. Chutih lai chuan Miri leh Davuta chu hmun fianrial hmel takah hian an lo inhmu a. Miri chuan Davuta chu Pu Emir Hana hmaa a thudik a puan loh avang chuan lawmthu han hrilh hmasa phawt a. Chutah Davuta chuan, He hmeichhia hi zawn hmuh in duh tak tak lo niin a lang tiin Miri chu a han zawt. Miri erawh chuan, Chutiang thu lei lo sawi suh. He hmeichhia hi a rawn inlan a nih chuan a pasal bulah thu dik engkim a sawi ang a, nang leh kei hi kan chan a chau hle dawn nia nia tiin a vehthlem a. Dam la thlahlel ve tho Davuta chuan Miri chu pawisa dil. Miri chuan pek pah hian, Pu Emruhana naute hovin i hlim thlah ang maiin an zui reng dawn che a, fimkhur hle ang che tia chah nghalin Davuta chu a kalsan nghal a. Pi Musgani te in lamah chuan Pi Musgani chuan a fapa Selima hliam chu lo bih chiangin a hliam neih chhan a lo zawt a. Mahse Selima chuan a chhan chiang tak a sawi duh bik lo va. Pi Musgani chuan, Vanduaina hlir! Vanneihna hian ka fate hi a kalsan tawh cheu nih hi, tiin a fapa chu an khum bawrh bawrh a. Pi Musgani bawk chuan zing lama Karaslan ina a kal chanchin chu hrilhin, Pi Hazandai ten ka tunu ngawih ngawih pawh hmuh min phalsak lo va nia, tiin Thinrim tak hian a ang zui leh hlawk hlawk a. Chutih lai chuan door bell lo riin Sliman a va hawn sak chuan a farnu leh a tunu Leilai lo ding dun chu a hmu a, mak a ti hle. Leilai chuan a pute Slima hnenah chuan, I hmai kha ti nge? tiin a zawt. Slima chuan, Ka tlu palh a lawm le tiin a tunu chu hlim tak hian a pawm nghal. Inchhung lama awm Pi Muskani pawn a tunu tawng ri chu hriain phur tak a rawn pan ve nghalin a tunu chu pawm ta nghal. Pawn a lo ding ve reng Daphne chuan, Duk inzinga thil thleng avang khan hrehawm ka ti lutuk a, in inhmuh theih nan Leila-i ka rawn hruai tawp mai a ni, tiin a lo hrilh ve hlawm a. Tichuan, inchhung lamah lutin Daphne chuan an thlalak dar te chu chik tak hian a lo en hlawm a. Selima chuan hrilhfiah ve zelin an unau an inhmangaih thin zia te chu hrilh tel a. Selima chuan Daphne chuan a thlalak en atangin eng emaw tal hriat chhuah a nei em le tiin chik zet hian a che tla chu a lo thlir reng bawk a. Choka lamah Daphne chuan Pi Muskani leh Selima chu Ashray chungchang te zawtin, Ashray hi kan zawn hmuh vat a ngai. A thu hrimin a lo be miah lo chu em ni? tiin a zawt a. Chutia an sawi ho lai chuan doorbell rawn ri lehin, Leilai pa Emir Hana a rawn kal emaw tiin an hlauthawng hle. Mahse, Beris a zawk lo niin Selima chuan Daphne-in a hmuh a hlau avangin, Ka thianpa nia, kan be lawk ang e tiin pawn lamah chuan a chhuak a. An awm rei deuh hnu chuan Daphne chuan, A tlai tawh sia, kan haw ve tung e aw tiin haw tum ta a. Chutih lai chuan Karaslan in lamah chuan a driver leh security chu Leilai an venhim that tawk lo vang chuan a lo hau nasa hle. Daphne leh Leilai pawh haw tumin kawngka bulah an ding zet tawh. Mahse, Leilaiin a naute lem Peri a theihnghilh avang chuan inchhung lamah la turin a let leh. Chutia Leilai inchhung lama a luh lai chuan Salima chuan Daphne hnenah chuan, Ka farnu Astroy hi America a awm lo. Hetah ngei hian a awm, tiin a hrilh. Salima hian Daphne bula thudik a sawina chhan hi a u hian Astroy hi zawn hmuh ngei a tum ruh hle tih a hria a, a talbuai lutuk loh nan a hrilh a ni. Chu thu hria chuan Daphne chuan mak tih hmel tak hian, Eng nge sawi awmzia? Australian chuan in inhmu em ni? tiin a lo zawt nghal. Daphne bawk chuan, Min hmuh tir ve thei ngem? Biak ka mamawh a ni, tiin Selima chu lo ngen. Mahse, Selima chuan a awmna tak a hriat bik loh thuin a chhang leh ta daih a. Chutih lai tak chuan Daphne phone lo rihin, Emir Hana lo ni. Thinrim hmel tak hian a fanu Leilai awmna a lo zawt. Daphne pawh chuan an pu Emirhana chu a thinrim hle a ni tih a tawngkam atang chuan hre thei nghalin, Kan lo haw mek a, minute sawm chhungin kan lo thleng ang, ka rawn thlen hunah engkim ka hrilhfiah ang che, tia hrilhin phone chu dah ta tawp. Tichuan, Leilai chu kan kal nghal angai tiin hmanhmawh turin a hrilh. Selima chuan thil dik lo a awm em ni tiin Daphne chu a lo zawt ve mawlh mawlh bawk a. Mahse, Daphne chu a hmanhmawh em avang chuan Selima chu chhang ta lovin an chhuak ta nghal. An kal hnu chuan Berisa pawh chu a bih rukna atang chuan lo chhuk thlahin Daphne-in phone a a biak Emir Hana ngei a ni tiin Salima chu hlauhthawn hmel tak hian a hrilh a. Salima pawh chuan Emir Hana chu ka uin a fanu Leilai a lo chhuah rukpui tih a hriat avangin a thinrim hle a ni ngei ang. Kei pawh hetianga min khawih a duh nih chuan Daphne pawh a khawih hreh hauh lovang tiin a u chu a hlauhthawnpui thu chu a lo sawi ve leh bawk a. Chu veleh Berisa chuan, Nghah chi ni tawh lo, tiin Daphne chu thudik hrilh tumin an um zui nghal. Mahse, Daphne te chu an lo tlan liam ve hman tawh bawk si. Chutia an din reng lai chuan Berisa phone rihin a receptionist chuan clinic ah thil hmanhmawh tlak tak a awm tiin kal nghal turin a rawn hrilh. Berisa pawh chuan, Awle, ka lo kal nghal, tiin a chhang. Phone a dah hnu chuan Selima lam hawiin, Vawiin hian Daphne hian thudik engkim a hriat angai, tiin lungawi loh hmel tak hian a kal. Karaslan im lamah chuan Daphne leh Leilai nghakin an lo ngawi thap. Leilai leh Daphne chu zam taka inkai thla riai chung hian step atang chuan an lo chhuk. Emir Hana chuan a va pan hnai nghal. Thinrim tih hriat tak hian Daphne chu ka phalna la hmasa lova ka fanu hruai chhuak ngam tur hian a tuah nge maw i inhmuh le tiin a vin ta tuar tuar. Daphne erawh chuan inrin tawk hmel tak hian Ka sawi fiah ang, tiin a chhang. Emir Hana chuan mitmeng thip tak leh thinrim tak hian Daphne chu insawifiahna hun pawh pe lova a an khum nasat em avang chuan Leila chuan Daphne thlavang chu rawn hauhin a pa Emir Hana hnenah chuan Daphne hau suh, keimah zawkin Api min hmuhpui turin ka sawm a nih kha, tiin a lo hrilh ve. Chutah, Pi Muskani te inah an lo va kal daih tih an hriat chuan Pi Hazandei chu rawn inrawlh vein Daphne hnenah chuan Kan rem tihna ti lovin kan tunu Leilai hi Api hnenah i hruai ngam a maw? Tiin a lo zawt ve leh. Chutah Leilai te bawk chuan a pi chu kawkin, Vawiinah a pi nen inhmuh tir min phal loh vang a nih hi, tiin a lo chhang let leh. Chutianga Leilai in Daphne thlavang a lo hauh zel avang chuan Emir Hana chuan a fanu chu room a chho turin a hrilh. Mahse, Leilai chuan a pa chu melh ran chung hian, Pa sual tak i ni. Pa fel tak nila chuan a nu kha a tlan bo miah lovang. A nu khan a hmangaih lo che, tiin a pa Emir Hana chu a chhang ta hmiah. Chutah zet zawng a pa Emir Hana pawh thinrim hlein a fanu chu ngawi turin a hrilh. Emir Hana bawk chuan, I pa min biak duh danah hian kan chhungkaw thununna dan siam kha i theihnghilh ta ni maw? Tap reng reng suh. Thil an ti sual a nih chuan kan tap tur a ni lo, tia hrilh mawlh mawlh chung hian a fanu Leilai chu dimna nei miah lo hian a zak atang chuan a chawi kang lawp. Emir Hana te pa fa awm dan a han hmuh chuan midang awm ve te chu chi ai nghal hlein an va inrawlh ngam tawh bawk si lo. Chutah le Daphne chuan huaisen tak hian Leilai chu a pa Emir Hana kut atang chuan chawi thlain, Duh tawk rawh, a tawk, tiin an pu Emir Hana chu a hau ta hmiah. Daphne chet dan an hmuh chuan mak tih hmel tak hian ngawi rengin an lo thlir thup. Chutih lai chuan Emir Hana mitthla ah chuan a naupan lai ni awm tak lo langin kal phal lohna basement Emir Hanan Ghost Day a pawh luhna room ah ngei mai atang chuan a nu min kalsan suh tiin a nu chu a au lawm lawm a, mahse a nu erawh chuan lainat a neih loh hmel tak hian i lian ve tawh a, i puitlin zawkna tur a ni, hlauh tur a awm lo tia a fapa chu hrilhin kawngka chu kalin a chhuahsan ta daih. Tihngaihna hre lo mipa naupang chu chhuatah thu hnawkin A nu min kalsan suh, min kalsan chuan ka thi mai ang, tiin a tap ta zawih zawih. Chutah Emirhana chu a ngaihtuahna atanga rawn harh chhuak hlawlin basement chhukna elevator lam chu en vung vung. Chutih lai chuan Daphne chuan an pu Emirhana chu a lo hau mawlh mawlh, Naupang mai a la nih hi, puitling anga thunun rual a la ni hleinem, tiin Leilai tan a rawn ding. Daphne bawk chuan, Pi Musgani te inah khan keimah zawkin ka hruai a nih kha, tukin zinga thil thleng ka hmuh khan a pi Musgani a hmuh chuan a hlim ve deuh ka rin vang a ni, tiin a sawi zawm zel a. Chutah zet zawng, an awmpui nula mai maiin chuti zeta a fapa Emirhana a biak avang chuan Pi Hazandai thinrim chuan Daphne chu Tunge maw i nia i inhriat le? a lo ti vin ve tuar. Daphne chuan zam eih lo hian Pi Hazandei lam chu hawiin, Ni e, ka buaina tur chu a ni miah lo. Mahse ka hmu thei tawh lo ni. Keimah tih dik lo a nia, min ngaidam dawn nia, tiin a lo chhang. Leilai chu hlauthawng taka tap chung hian inchung lam a pan ta hnak hnak a. Amir Hana meuh pawh ngawi renga dingin a fanu a hmangaih em em lunghnur taka chho hnak hnak chu mittui parawl teuh chung hian a thlir reng tawp. Devni bawk chuan la duh tawk thei lovin, In duh angin ka chungah hian hremna min pe rawh u. Mahse, Leilai chungah erawh kha chuan khatiang khan vawi khat mah i ti tawh tur a ni lo. A hlauhthawn zia te kha i lo hmu em? tiin an pu Emir Hana chu a hrilh nawn leh a. Emir Hanan an awmpui nula satleiin a fanu Leilai thlavang huaisen taka a hauh ngam zia hmuh chuan a rilru hneh deuh pawh ni mahna. Engmah sawi ta lo chuan inchung lama chho ta daih a, midang awm ho pawh chuan thil thleng chu mak ti hlein ngawi rengin an ding ta thap. Emir Hana chu a office ah chuan ngawi reng hian a ding ta reng. Chutih lai chuan Miri chu rawn lutin Pu Emir Han thingpui in i duh em? tia zawtin Miri bawk chuan Ka hria lawm, kha hmeichhe tawngkhum dan che khan a ti thinrim che in a thil tih kha ngaihdam thei a ni lo. Remi tih chuan ka va bianga ka ban nghal mai dawn em ni? tiin Daphne chu a lo hek leh zek. Miri hian Daphne thi ka vangin he in atanga chhuah tir a tum ruh hle tih kan hriat kha. Tun hi hun remchangah a la leh mek a ni. Miri chhuah hnu lawk chuan Emir Hana chuan a rilru tih thawven tum hian zu han thli in a tum lai tak chuan a nupi Hazandei chu hmanhmawh taka rawn kal hlawk hlawk chung hian Awmpui satliah mai maiin midang zawng zawng hmuh lai leh nghalin engtin nge khatianga kan nufa min tawngkhum kha i rem tih theih zawk? Helai hmuna a awm ve hi ka rem ti tawh lo, tiin a rawn ang nghal buan buan. Emir Hana erawh chuan, Awmpui satliah a? Ha ha! tia a nu chu chhangin a zu no ken lai dawhkan a dah pah hian, A thil tih kha i lo hmu em? Eng emaw ngaihtuah chhuah i nei lo maw? Tia a nu chu zawt let nghalin a fap tawngkam avang chuan Pi Hazandei chu zam nghal hlein a meng buai nghal der. A nu in a chhana a pek tak lohah chuan Emir Hana bawk chuan nang chuan hun liam ta ah khan huaisenna i neih ngai loh kha. Kha hmeichhe erawh kha chuan a fahrin ni miah lo pawh amah intawrh phah dawn pawh ni se huaisen takin a veng him ngam asin a ti a. Emir Hana bawk chuan rilru nat hmel taka a nu melh reng chung hian Maw, ka sawi awmzei hrethiam em? a han ti nawn leh. Pi Hazandei chuan, Hetiang thil hi ti suh. Kha hmeichhia nena kan dinhmun te chu a inang hleinem, tiin a fapa chu beng daih a han tum. Pi Hazandei bawk chuan a fapa hma a kut suih chung hian, Ka thil tih sual avang khan ka tuar mek zel a nih hi. Engkim i theihnghilh theih nan tiin siam that leh tumin ka theih tawp tak meuh ka chhuah sin. Mahse nangmah zawk hian i duh tlat lo a nih hi, a tih chuan Amir Hana chuan a zu no chu vawm keh chhuaiin, Theihnghilh ka tum ve tho asin ka nu. Mahse, kan chhungkaw sum neih zawng zawng pawn he no keh chhe tawh hi zawm khawm tum leh mai ila, a ngai ang hian a awm leh thei ngem? tia a nu chu thinrim taka hrilhin lungawi lo tak hian a nu chu kalsan a. Karaslan chhungkua hian tihsual an neih hian hremna inpe thinin chu thil chuan Emir Hana nunah a chhe zawngin nghawng nasa tak a nei niin a lang. Clinic lamah chuan Beris-a pawh thleng ve chein a receptionist chuan Pu Beris, rawn tlawhtu che i nei tiin a lo hrilh thuai. Mahse, Beris-a chuan Kha kha chu nakin lamah khawnge nurse hi ti nghal thuai thuaiin a damlo Pi Ender-i chungchang em ni tiin receptionist chu a zawh zawm nghal a. Aw ni e tia receptionist in a lo chhan chuan Beris-a chu a damlo buaipui tur chuan a phei nghal. Daphne chu choka lamah chuan kalin nichin lawka thil thleng avang khan a zam deuh nge tui a thli a, a in ta nghal a. Thudik hre tur chuan dinhmun hlauhawmah pawh awm a ngai. He ina thil thleng Emir Hana thu ruk leh Asra-i zawng hmu tur chuan tiin amah chu a inbe ta neuh neuh a. Chu veleh a hma phone awm chu hmuhin a en ta reng. Midang awm leh awm lo a han en hmansa te te a, phone chu lain locker lamah chuan a lut ta nghal. A ruk thei ang ber hian reporter Nevin-i chu be nghalin, Ashraf-a Raslan chungchangah thil hrilh tur che ka nei, a va ti. Nevin-i chuan, Tunge nih? tiin a lo zawt let nghal. Mahse, Daphne chuan, Tunge ka nih a pawimawh lo. Ka Raslan chhungkuah hian dawt an sawi. Ashraf hi America a awm lo, tiin a hrilh leh. Chutah zet zawng reporter Neveni pawn lo ngai serious ṭan hlein, Engtin nge hriat? tiin a zawt let ve nghal a. Mahse a chhang tawh ta lo chuan Daphne chuan phone chu dah daih a. Reporter Nevin-i chuan a lo betu in phone a dah daih tih hriat chuan a hnuaia thawk hnenah chuan thlaruk liam ta a thlawhna record zawng zawng check vek la, Ashrokar Raslan hian America a pan ngei em tih lo chian rawh tiin hmanhmawh turin a tir nghal bawk a. Daphne chuan a phone hman ruk chu a lakna hmunah chuan a va dah let leh nghal. Leilai room lamah chuan Daphne chu Leilai ngaihven tur hian a va kal a, Leilai chuan a bula mu ve turin a lo sawm. Daphne pawh chuan Leilai sawmna chu pawmin a bulah chuan va mu vein a fanu hrin ang mai hian Leilai chu chulin a chalah te chuan a fawp a. Leilai chuan Daphne mittui tla chu hruk pah hian a nu Asrai anga a venhim avangin lawmthu hrilh ve mial mial a. Daphne chuan a bula mu Leilai chu i nu zawn hmuh kha i duh tiraw? Zingah khan i nu leh nangmah chauhin a inhriat thuruk a awm thui sawi a, thuruk mah ni se eng nge mi min hrilh thei em? a ti a, a zawt tawp mai a. Leilai chuan a naute lem chu melh zeuh a inngaihtuah lai mek chuan a room kawngka chu rawn inhawng thutin Emir Hana a lo ni. Hmanhmawh tak hian Daphne chu a tho chhuak nghal a, Leilai pawn a pa hmuh thut chuan lehlam a hawisan ta daih. Mahse, Pum Erhana chuan a fanu bula va thu in, Ka tihpalh aw, ka tihloh thawn che vangin i pa hi min ngaidam hram rawh aw, tiin Leila chu ngaihdam a han dil a, mahse Leilai chuan a pa chu chhang duh lo. Chutih lai chuan Daphne pawh chuan an pu Emirhana hnenah chuan, Thil thleng engkim kha ka zah lo vangah che min ngaihsak lo hram ang che, thil ka tihsual nawn leh avangin ka tan hetah thu a rem tawh dawn lo tih ka hria, tiin inthlahrung tak chuan a hrilh a. Mahse, Emir Hana chuan Daphne i va pan hnaih pah hian, Tun atang chuan choka lam hna thawk tawh lovin ka fanu chauh hi enkawl turin ka duh che, tiin a hrilh ta mai. Daphne mak ti lutuk chuan, Mahse, Pi Hazandei'n a remti dawn em ni? tiin a lo zawt let. Pi Hazandei chuan engmah sawi tur a nei lo. Inchhung hna thawk lovin ka fanu chauh hi buaipui tawh ang che. A tha em? tiin Emir Hana chuan Daphne chu ngen a. Daphne pawh chuan hlim tih hriat tak hian a lu bu nghat. An inbiak rem hnu chuan Emir Hana chuan a fanu tih lungawi tum hian, Daphne, ka fanu Leilai hi Princess Tower ah hruai ta ila, a pa hi min ngaidam thei ngem le? tiin Daphne chu han zawt fiam vel a. Daphne pawh chuan, Kei chu ni la, a pa chu ka ngaidam ngei ngei ang, a lo ti ve bawk. Naupang rilru thianghlim Leilai chu rawn tho chhuakin a pa chu Daphne kal ve rem tih chauhin tiin a rawn melh. Emir Hana pawh chuan rem tiin darkar chanve chhungin lo inpeih ula tiin a chhuahsan a. Doctor Berisa pawh a damlo enkawl lai chu check zo chein nurse hnenah chuan damdawi pek dan tur a hrilh nghal a. Chutih lai chuan a thianpa Doctor Erkina leh Nehiri te step atanga lo chhuk chu a hmu hlawl. Nehri chuan Berisa hnenah chuan kan ina zanriah kan ei zawh hnu tang khan i sawmna ka lo ngai chang reng a. Mahse, engmah i thuam ka hriat loh takah chuan ka rawn kal ta mai tiin a rawn fiam. Barisa erawh chuan lungawi hmel vak loh hian, I lo kal tih hreila chuan ka lo kal hma tur ania tiin Nehiri chu a han hrilh ve ngawt. Nehiri chuan phur zet hian, In clinic lo hmuh ve te pawh ka chak a, heta thawh ve chu ka duh hle mai tiin a lo sawi a. Barisa chuan, Hnaruak ka awm em ni? tiin a partner Doctor Erkina chu lungawi hmel chiah lo hian a zawt a. Erkina chuan Dermatology Department lamah chuan awm e tiin Berisa chu chhang. Erkina bawk chuan, Tun hnai hian i buai em a, thil sawi dunna hun kan nei si lo va. Taka, i pa pawh inzing atangin a lo call che a, i pick up thei lo va, tiin Berisa chu hrilh tel nghal. Mahse, Berisa chuan a thianpa chu melh hrawk pah hian, Call pawimawh tak hman ka ngai, tiin hrethiam tura hrilhin a kalsan. Berisa hian an clinic-ah Nahiri lo kal hi a lawm lem lo niin a lang. Daphne chu Leila room atang chuan a rawn chhuak. Miri chuan Daphne chu i documents chu i lo keng ta em? tiin a zawt a. Daphne chuan, Nimin khan beisei loh deuhin thil a thleng a, ka rawn keng thei leh lova. Remchang hmasa berah ka rawn keng dawn nia tiin a harsatna chu dawt tlem nen a sawi a. Chutah Miri chuan, Ni tam a liam tawh. Thil ho lamah ngai reng reng suh. Kan lakah hian thup eng ngei neih. I hming pawh hi a lem pawh a ni thei tlat tiin Daphne chu a vo leh. Mahse Emir Hana chu rawn kalin Enge ni ta? tiin a rawn zawt. Miri chuan, Pu Emir Han, Daphne documents hi hmuh tur a awm lova, ID leh criminal record te pawh a nei lo, tiin a pu Emir Han chu hrilh. Daphne chuan, Leilei pool a tlak zan khan ka haw kawngah misualin ka bag min laksak a, ka ID bo tel tlat a, report ka theh lut tawh nain an la chhui chhuak bawk si lo, tiin thiam tak maiin a dawt phuah chawp chu a hrilh ve leh. Emir Hana pawh chuan Daphne hnenah chuan, Ka hrethiam che, amaherawh chu kan him tlan zawk nan leh fimkhur thil thuah naktukah i document chu theihnghilh lovin rawn keng ang che, tiin a han hrilh ve leh a. Daphne pawh chuan hrethiam takin a lu a lo bu ve leh zeuh a. Leilai pawh insiam zovin nalh tak mai hian a rawn chhuak a, a pa Emir Han chuan, I nalh tak zet, ka thi dang hial zawk dawn alawm le, tia a fanu chu fak luamin pawm mai a han tum. Mahse, Leilai chuan, Devni vang chauh a kal tur ka nih hi, tiin a pa bulah chuan a kal duh lo. Chu veleh Miri chuan, Enge awmzia? Devni pawh in bulah a kal ve dawn em ni? Hnathawh tur a ngah mai sia, tiin Emir Han chu hrilh a. Leilai teh reuh chuan, Tun atang chuan Devni hna chu keimah chauh ka ni tawh. A pa pawn a sawi vek, tiin Miri chu hrilh a. Devni chuan Miri chu a phone a lo dil. Miri pawh chuan chhang ta lem lo chuan a pe ve mai bawk a. Devni kal hnu chuan, Engtia tih tur che nge ka hria alawm? Nikhat dang pawh he inah hian i awm tawh lo khawp ang, tiin Miri chu a hriat tawk hian a phun nuah nuah a. Motor lam pan chuan an kal. Devni motor a luh dawn lai tak chuan a phone chu lo rihin Beris a lo ni. Beris-a chuan thil pawimawh tak hrilh tur ka nei tiin Devni chu thudik hrilh a lo tum. Mahse Devni chuan tawng ring ngam lo hian a hun rih lo tunah chuan Emir Hana bulah ka awm mek. Thil tihsual ka nei a, buaina nasa zawk a awm thei ania tiin phone chu dah ta tawp. Berisa chuan Daphne tawngkam chu ngaihtuah let nasain buaina a tawk ngei ni a hriat avangin Karaslan in lama han kal mai thain a hre ta a, mahse tih tur nei lova han kal ngawt a remin a hre si lo. Chutah Nehiri chu ngaihtuah chhuak ta thutin Nehiri haw tur chu a va au ding ta ringawt. Va pan hnai nghalin Nehiri hnenah chuan Thil dang vangin ka lo ka rilru lo buai hle a, ka lo ngaihsak that tawk lohna che awm nih chuan min hrethiam dawn nia tiin ngaihdam a han dil a. Nehri pawh chuan, Ka rawn lang thut kha i lo duh lo hle nih dawn hi ka lo tia tia chhan takah chuan Berisa chuan, Chutiang a ni lo tiin, Kan zingah ka lo lawm lut a che tiin a han chibai a. Nehri pawh chuan hlim tak hian, Ka lawm e tiin a lo chibai let ve. Berisa chuan, I haw nghal dawn em? tiin a zawt a. Nehri chuan, Aw, naktuk atangin tlai lovin hna ka lo chen ang a lo ti ve vat a. Berisa chuan, In veng lamah tih tur ka nei tho va, i duh chuan ka thlah nghal ang che, a lo ti. Nehri pawh chuan phur tak hian, A van lawmawm dawn ve, tiin an inzui dun nghal a. Emir Hana te pawh Princess Tower chu thleng tawhin Devni pawh chuan a hmun vel chu nuam ti hleiin, Vanram a awm ang mai ka ni, a lo ti. Emir Hana chuan a fanu tihhlim nan tiin, Leilei hnenah chuan, Devni hi inchung sanga lal fanu khawsa thawn thu kha kan hrilh ve duh ngem? a han ti a. Devni pawh chuan hrethiam tak hian, Lal fanu chungah hian eng nge thleng a? tiin a lo zawt ve vat a. Leilei chuan, Thawnthu lung chhiat thlak a nia, lal fanu chu rulin a chuk a, a thawnthu kha ka ngaina lo. Khami thawnthu ai chuan Anu leh Apa thawnthu kha ka duh zawk. Helai hmunah hian Apa in Anu kha nupui atan a sawm a, tiin Daphne chu lo hrilh. Leila bawk chuan Apa hnenah chuan, Khami chungchang kha min hrilh nawn leh thei em? tiin a dil. Tichuan Emirhana chuan a fanu leh Daphne hnenah chuan Asrey nena helai hmunan inhmuh dan te leh nupui atana sawm dan te, Asra pawhin a nupui ni tura a sawm laia an hlim dun zia te a hrilh ta vek a. Emir Hana hian Asrai nupui tura a sawmna zungbunah hian thihna chauh lo chuan min then lovang tih a ziak a ni. Emir Hana'n Asrai nena an chanchin an sawi lai chuan Devni awm chu a nuam ta lo. Emir Hana'n a thil sawi zawng zawng chu ama tawn ngei a ni tih hriat tak hian a mitla rawn lang ta mawlh mawlh mai. Leilai leh a pa chuan a awmdan dik lo chu a chhan an lo zawt vat. Devni chuan Ka lu hai deuh hlek a, inhnuai lamah ka lo nghak mai ang cheu chu tiin a chhuk san ta tawp a. Step ah a chhuk lai chuan ka ngaihtuahna hi a dik lo ania nge, Astra ka Raslan ka ni thei lo tiin a bing ta mup mup mai. Mahse a kalna piangah chuan a sul hnu chu a hmu zel si a.